thun trum chu aki dang deuh hlekin thu kan ngai thla dawna introduction angreng deuhin mifing le lar birbala chanchin kan ngai thla dawna a chanchin hi tam tak hriat tur a awm ve tawh a thenkhat te chuanin a finna tam tak te hi chu lal solomon a chanchin ania birbalah hian an kailut zela ti te pawh khan awm thina pawh ni sela a tak tak nge tak tak lo ti phei chu kan hre ve chuang lova a chanchin hi engemaw zat thawng thu engemaw zat a zia ani wangin tun hnai deuh hlek hri engemaw chhung chu birbala chanchin hi rawn tih chhuah ka tum a mahse chumi hma chuan birbal hi ama chanchin ve liau leo engtianga lo lar chho ta nge ti te pawh niang chu kan hriat te pawh hi tha ve thoin ka hria a chu a chanchin chu kan ngai thla dawn ani birbal tih hming hriat rual ruala rilrual lo lang hal chu emperor akbar ropuya ania hmalai chanchin ziahna pheka emaw miropui chanchin soi piangin he miropui tak pahnih te chanchin hi alo ri fo mai thina birbal chu lal ani lo na a mi thenkhatin an hriat dan chuan raja birbal an ti bawk thin ani makdang dai le tak mai chu raja ti emaw birbal ti emaw chu a hming dik tak ani lo ti hi ania a hming an pek chawp mai ania a hming dik tak chu mahesh das ania trivik rampur tuna tikwarpur kan tih taka sangkhazanga somhnih pariat khan alo pianga brahmin bat chhungkua atang lo piang ania apa hming chu gangadas ni in anu hming chu anabha devi ania mahesh pu chu sanskrita mithiam tak mai ni in patrapunj a cheng thung ani mahesh das chu gangadas le anabha devi te fa pathumna ania nopangte ani lain mahesh das chu apa chuan a thi sana mahesh das chu zirna lam apek theidon lo wang chuan anu chuan putrapuncha apu rupdhar nela chuan a thon ta a chutiang chuan mahesh das chuan kumngami ani lai atangin lekha chu azir ve tan ta ni reilote a sanskrit te hindi le persia chuti laia an state a an tong man berte chu a thiam ta a chuta an chhung ko ti thin danin rimoi lam le poetry lam te azir le boka chung arts pahnih te chu a thiam nal hle a pawm aziak tana a thluk te siamin a awm mawi takin a sa thina reilote a chuan poet musician le zaithiam angin a lo lar ta hle maya rimoi lama a talent baka a fiam thu thiamna le a finna te chu a lar pui hle a thu soidan fing tak tak te wang chuan ama hmuto phot chuan an theihnil le theito ngai lo ani chuti hun laia lalte chuan arts lam an ngai sang hle maya mitam tak thuziak mi te poet te rimoi tum thiam te lim ker thiam te chu lal ho chuan an tuipui hlom boka lalin court chhunga te pawh din hmun pawimawh tak te pek an ni thina jaipura lal bhagwan das in mahesh das a thil thiam kim zia alo hriat chuan a court chhungah chuan za takin a sawm ta a chuti hun lai chuan mahesh das chuan ama thu phua te ngei chu a rawn sa thina chuti hun lai chuan a thuziaka te chuan hminglem brahma kavi ti chu a hmang thina miten chu hming chuan an ko thina chu wang chuan a hming dik tak mahesh das ti chu reilote a thenghil alo ni ta ani jaipur atang chuan riwa a raja ramchandra kota akala raja ramchandra pawh chu art lam ngei na mi tak mai hi ania a kota mi te zinga chuan rimoi tum thiam tansen le birbal tia kan hriat lar tak te hi an tel ve a an pahnih chuan riwa a kota chuan an hming an chher ve hle ani heng zong zong hian a ti chian em em mai chu birbal chu emperor akbar kota akal ve ma hian poet hmingthang brahma kavi tia hriat lar ani to ani a thil hlawthlin pui to te wang chuan kalinjar a chung ko hriat hlaw le challang tak te fanu chu nupuya anei theia nupui anei hian sumlama pawh mi om thei tak ani to ani heng zong zong a hian a hlawthlin hle to hnuah chuan agra a
emperor ropui akbar chuan a kota asom ve ta ani akbar le tansen te ming than na chuan emperor akbar beng alo thleng ta hial hi alo nia chuwang chuan an pahnih chuan a kota local turin zom takin asoma tonhriat nga tak le lar tak mai ani awang chuan maheshtas chuan akra a akal ma hovin din poimo tak anei lok to a emperor akbar kota james pakwa lar tak tak te zinga chuan tel ani ve ta ni agra kota a hlotlin na te kan soi tam main birbal ti omze hi soi masale taila a thang emperor akbar chuan thil pahnih awangin birbal ti hming hi aput tira pakhatna chuan maheshtas chu rimoi lama mithiam le hlotling ani na pia lama punjaba sultanpur nena anin beina a aremhriat na pholang theitur khopa ache dana wang chuan ania emperor akbar chu maheshtas chunga chuan alom em wangin edi sankhajanga somsari palia khan vivar le jagirov nagarkot ni na apihel ani birbal ming aputir na chan le pakhat chu emperor akbar kota mi te hna chuan an hindu cultural system angin le an history le mythology angin ming title pek hi nuam ati zong tak mai ania entirnan kaviraj ti te masapatra ti te le jagat guru ti te ang hi ania maheshdas a hming thar birbal emo chu alar tak emo wang chuan a hming tak chu aron lan hle maya he a hming thar hian ko ani tareng maya achang chuan ama po hian hlathu aphwa te hian a hming thar chu amang ve bok thina akbar chuan he hming hi 25 tales of the vampire thonthua vital punch vin shanti hming atanga alak ani mela achan po he thonthua apathumna hian mi pakhat virvar chuan anlalpa hnen a hna athoka apu hnen a in pumpek na le arin omna wang chuan a hlo po na satak main atamani virvar atanga birbala thlak alo ni dan hi chu an historian lar tak mai chuan sanskrit philology dan hmang chuan in hnai taka r ri a om chuan an hnung zawk chu l anga lamrik turani e ati wangania chutianga birbal hming aput hnu chuan akbar nen chuan kumsom thum chung hna an thok dun ani historian tam tak chuan emperor akbar kota chuan edi sankhajanga somga paruka alutani antia atirte atangin sakor sang ni rwal enkol tu mansap a da ani ngala chu chuan engemaw taka abik a hna pek ani zia atar langa atlang puin mansap chuan atira sakor somni chau an enkol thina 9 james zingami abul fazal poina tira chuan sakor somni a enkol phota atopa chuan sakor sanga a enkol tlimta ni birbal chu afin na wang le afiam thuthiam wang chuan court a chuan din hun sang taka a in hlang kaya emperor tan chuan a thian hnai tak a minister rin kai le a hna thaw pui ania chutia anga din hun thik om tak mai anei wang le anung chang danglam tak wang te chuan thonthu angreng tam tak alo chhuah pha ta hiala chung a thonthu an soi thin te chuan engchen nge diklo ti po hriat mai the ni lova chui chhuah tum tral kha afin thlak lem lovang chuai chuan afin zia te anui za thlak lai te le a hriat na te chu hlimpui mai kha afin thlak zawk ani birbal hi mitam zawk chuan afin na le afiam thuthiam na te wangin an hrelara ma se mi tlem te chawin he kaviraj hian adu to ka apen a chelak thei ang hian angun hnam po a chelak thei ani ti an hria ani birbal hen hetiang ang din hun sang tak nei thei tur hian mi zengai san om tak nein a fing hle a huai senin a pasal tha hle mai boka chu mai ni lovin mi ngai tua te hi a hre thei hle mai boka chu chuan emperor akbar po a hnai tir thei pha le zwala angai tua na te po a thunun thei pha hial bokani 9 james zinga minister poimo tak mai ani ngot lova emperor thian rin tak mai le ain nga ngamna ania emperor chuan thuron engkim alak na berania ni tina boina neu no atanga thil poimo tak tak
aram in rel bolna konga te thleng chuan athuron chu ala thina historian tam tak chuan emperor akbarin sakholam akalpui dana te ado theina te sakhu rang ten an sakhu be na mun an sana tura thil phal taka donation a pek dana te hian birbal chu a phena man ro tangkai takani ti an ring thlap bok ani kan soi tong khan birbal chu voi tam tak ramfanga an kal chhuana pen a man thiam ang boka ngun nam a man thiam zia chu kan tar lang to a hei wang hian emperor akbar point bengal bihar le orissa an kalna te po a hruai zelani birbal hi ading hun sang taka awang chuan akbar nu sakna adon na satbi ka wang te chuan court chunga muslim tam tak te chuan an thi kem em thina chung athik tu te jinga pakha chu zain khan ania marthlang lama an ram ri chu an ril ru ti boy ber tu nia chulai ram ri vela chuan yusuf zai le mandar afghan namte an chenga an nun dan ti mo om tak mai te le thu nei na an ngai theilo na te wang chuan chulai ram ri le a che vela te chuan in be na a thleng zeu maya akbar chuan zain khan chu an ram ria boina chingfel tur chuan atira chuan yusuf zai te chu chaklo jok angin an oma ma se anua atharin an ron beilet le zel maya ti chuan emperor chuan sheikh farid te sheikh faizi te sher khwaja fatwala te chu pakhate te na tira sipai te po atir hnem tial boka ma se chung nam ho chu ram awang mel som le adung lam mel som ruk zeta zaw om an ne wang chuan han hne the mai an ni bok silova atopa chuan akbar chuan birbal chu zain khan puiturin atir vele tange nge a ani chuan lo bumin kong dik lo lam le kong zim tak mai lama chuan zana alo kaltira afghan te chu tlang chipa te an lo lon loka chutia birbal te kal chu lungle thalmangin an lo beita chiam maya zan ani wang chuan a thim na samai sia sipai te chuan kong an bowa kwa te puka te chuan tha an ni ta rap thak taka hne an ni a chuwang chuan chu indona po chu hminga yusuf zaid disaster ti in an vua hialani hein be na hian birbal chu asipai hoten en chuan an thita ani birbal hian huaisen takina beya atopa chuan emperor akbar tana atho reng lain february ni som paruk sangkhazanga somre pathum chuan athita ani emperor akbar in kumsom thum chungot mai atana lo thok thin atho puile a thian pa 9 james zinga a eng ber mai athi ti han thriat chuan abara khe ngai mai ni le zan hi ngot mai chu cho reng a khoilova kota po en lan heklo heta hriat lar tak mai chu akbar khan alal chung zong khan a kota voinga chia kal lo ni anei ani mi an thi da birbal thi na tluka torle sun po anei lovani emperor hian birbala angai rat zia le ahmangai zia ti chiang theitur thil pahni oma pakhatna chuan akbar hian chogan game tuna polo kan ti hi khel nuam ati hle a chu game a chuan a khel tu te chuan sakor chung chuang chungin an hmol sei takken chuan ball chu an vuak angai ani sangkhazanga somriat pathum kum khan he game hi an khel lain birbal chu asakora tang chuan atla thut maya ni khoshelovin a om ngala akbar chu asakora tang chuan chuk ngalin birbal omna chuan man po takin akal ngala ama angei chuan ati harle ani pakhat dang le chu emperor chuan ramsai pani in swal lai hi athlira voile khata sai pakhat jok chuan an sira chhialo pakhat loading chu beitumin aronin her thu daron pan tamaya ma se kongchan vevela chuan atum chu thak thutin chhialo lam pan zel talo chuan birbal lam chu ron pan le ta thut maya anon chuan birbal chu a hem man tre pangtia chuan emperor chuan a thian padu tak nu na chan him tum chuan chu sai hlom takle birbal in kara chuan asakor chu akal tir ta fata alo thlir tu te zong chuan hlavin an lo en thap maya an tre tung mai boka voile khata chu tiang hoi sen ro pui taka awang chuan sai chu ading chot maya akbar che dan hlo thonom tak mai chu aro pui nge mai ama nun na thapin birbal nun na
chu a chan him sakta ani birbal tan chon hetiang khopa akbarin am hangai ziate a thiana a pom ziate le ati tak zia fiana hi a om to chuang kher lowang ole akara thon thu dang te po kan ron zep zeu zeu thin ton a chutiang po chu lo ni ma sila birbala thon thu hi engemaw chen chu kan ngai thladona in hlumpui theuh ngei ka bei se a chuanin atam theng beren milo subscribe sak bok wala ti kha karon soitel ni ole kha jong kha ni e top ta